ole hei voini mars ni somni kumsas ni somni le pakhat ni hi khovel pum huapin advantage thalai te tang global youth day ani a helai civil hospital Aizawl a hian Aizawl East branch le Aizawl West branch ten thisen pek na hun an manga chu kan han lu chil dona Faith Production Media atangin hei kan han ti chuak dona ti chuan voinia kan interview na te lo ser chong turin kan han som cheu ni ti chuan helai mun a heng kan han lut chawanga eng tenge heng lai hian an han ti mi eng za tenge kal khom te kan en ho do le hei voinia hian helai mun a hian hei thala em pung khom dul me eng tenge han an tia eng wanga pung khom men ni te in han zot te ang pu lo de lo kom che hei voinia hian eng tia helai mun a hian voinia hian advantage thalai te global youth day kan manga midang te ta na luan chuan ni ani a thisen kan pedon ni khoi mun atanga local te ngai ni a veng sang atanga local te kan ni a theni Aizawl West branch an dia ke ni Aizawl East branch zong tu atanga local kan ni zong tu atanga local te mo ale kan lo me tu na hian Aizawl East branch Advantage Youth Federation Aizawl East branch president kan mulol me helai hian hei eng wanga helai mun a hian lo kal khom men ya mi eng zaweng e local khom an ni ti te kan han zo ta khongai min han chang te che when he GYD kan thit angin global youth day nia chuan hemilia hianin thalai te midang ta na luan chuan a hun kan nei thina chuan tuna hianin hei East le West kanin combine na kan vai chuan zatum zalivel chu kan phe me zatum zalivel ya ka sai chol mai thei chu po chu ole kan lo me la pon mo som zel ro se ole helai kan huang hian hei voini global youth day den chenin thisen kan han pe hloma dia helai mu da hian hei kan tlangwal fel tak te tu na hian thisen an pe me ka khoi branch atanga local ngai ni le vai vakon Aizawl West branch West helwa hian in kal le te ang chuan nang ni khoi tang nge East le matangin Aizawl East eng ko ngai ni Zembok da hian in kal le te ang khoi tang nge le nang ni le Aizawl West eng ko nge tan tril ko tang lo mom lu tu nang kal zelang chuan le khoi ko tang nge Zotlang ko Aizawl West ne branch hết kan ti zelang kan ho tu te he lai hian an lo mu bok a he lai kan ho tu te kom mai ta kan lo ngai Zembok van lo kho in mai te kha hat ti that de a kha he ma di lo ka fa ne ni a he kon dom ta kan de a mà xem bộ ta ha mình có make lại han câu nào pa này mình hay đi mình cái gì các phiền bùi pa rồi này han các phiền bùi pa han phần hun này cái chỗ phá pa rồi cái này ni đâu ai ăn lúc đâu anh đi anh in này mà sử dụng được hả này mà sử dụng có thì xuống unit exam ấy pek don này unit khát anh em chú thì đâu chút đó nè chú anh bắt thiên gia là các voi quả pek na cả hai chiều ole thế lại hiền khôi ban sát trắng nghe din thar trắng mò đấy nên là mà hiền em lấy mò căn đủ la phèn đấy mấy lại lỗ mu rèn bấy khôi trắng nghe đấy Leng Puyewa Aizawl West. Leng Puyewa Aizawl West trắng kan lo me he lại hian hei kan ho tu te kan han hu bok a khomo ho tu pa khai ko mo ka in chi bai tho bia ke voi ni han soi du te ni hey global youth day ni a Mizoram mun sang tholai te thei to bi mi dang te ta nan luang chuak ka hei hi kumtina kan ti twin kan ti le zel tur po ania tholai che chuak song te chu han lom thu ka soi ni kan lo le mai hei ei tur te hi nual me helai hian ngo te helai tlangwal lak tlangwal wang te le tlangwal to lo te ko kan han hu dewa voi ni lam hi hu dan te rina hian thalai te hian kan ngai poi mo kan tam khop mai bleeding room in min dai lawani tuna hian kan huangin in huai khwan ambulance chunga te arem remin
thì sen ăn rô saka alo mong khom mai thalai ten kan ngai poi mo van lo bom em he kan hotu pa he ge sei du nei o mai pelin khu ve te camera man lan chunin ei voin hi is le west kan tang ko pa how to ten rom han na tak ma do siama ei west lampang chuanin kan target za kan an tia chu voina chuanin west nen is nen phei chuanin kan khum dei ka be se ya le AYF history a hianin kan la tamber tum ani anga ti karinga voina hianin kaloma he tianga o kan leng lawa chu voini chin chiatlak tak anin ka hria voina rongkalte le lo pe to te chunga lom thu kan soiten hal bokani e kha ban te kha lo ti thop to me ya nia hei kan alom kho mai ti sen pe khi mi zo the ngai ti bu na sa to me ya ke ni advantage po hianin kan thol hok ve view to ka ti sen pe ka hian ole kan lo ve khaile helai corridor phe hian kha blood bag te ken chu me với như hiện example nghe các khom thấy xuyên reng này các bạn sẽ mấy đâu giờ thì giờ thum thua thăm về rồi nhiều giờ thì giờ thum về liền lòng mong lấy mày thế lại hiện hay có mình sao còn rất mấy coi brand sẽ trăng nghe Seven Box Isolis Branch Seven Box trong in con lòng em chuan hay to đằng reng khom mấy tiếng càng cắn phay dễ là ngã thế lại hiện hay gần tặng vào tên lối anh lẩu tiếng khúc mấy căn lẩu mấy nghe hay gần hậu tu tế khôi brand sẽ trăng nghe Ram Hun Sao trong in Isolis hết là gần hậu tu tế đằng ngân ôm lẽ làm thêm thì khăn cái hạt sôi tên nếm ni hay thì sen pe khi cùng tin gần lâu thì chỉ là global leader Paul Hiền với ni gần hun man po he lok thak viu don kan sia ni dang ai mà in kan pe cha don kan sia alo mong kan ti khop mai kan lo mai hết là mai gần phi lẽ ho Intlardul mai gần đủ là mel chatak tak te khoi ko fa trăng nè Hunter Adventist Hunter em nang ni le Central Central đủ là te an fel le mai mai lo dum ngoi mai ga ria kan ho tu te kan bule ta kan khoi trăng nei lo kan le Isol Central Church kan van lo em như nói hiện này hết ta hiện in học thì đâu vậy hay cần khác cái này hi đó chỗ khôi lại hiện lên tụ so lại bịa biết là số một thì là các phe giờ đó này lúc con giờ lá lấy khôi cổ phần trong này lấy Seven Day Tang Central Church sẽ lại cho Central Church là lan sang anh đi đâu về vậy thì chúa khôi cổ phần nghe lấy đằng này lấy Hunter le cái chuyện bao các muốn đấy Hunter hết trong hiên Hunter Central là chắc Seven Box Central là Seven Box về theo vào thì mò hay là sao lòng mong lẽ về in mail trái lòng mong về khôi cổ phần trong ngõ Doang Tuy cổ phần trong văn lòng mong tập em hay là mọi hiền khai khai tour lampang in siam ani mo nia hei kan lo sem sak vel ani hi khai fel iban ta trong khani peto ring kan nia peto he ma sapola kan pe ni hi kan van lom tak khoi ko van trong ne din thar ko van trong nam ni le Hunter nia đi khi là bạn cái đó mà se kan lut chou thei lo thì khang kan la ringot mai ang thế này hiang kan du la te ano ma khoi ko van trong Chol Hun trong in chuan Chol Hun Thau ole hei voini hian ti hian PYD te po an local ve boka khoi ko khana trong ning ne le Doang Tuy ni Doang Tuy kha Doang Tuy bok kan van lom tak em
chuan khoi ko khata tang le zong tui zema bok AY matangin AY leader kan kunok mai hela hian khoi ko khata tang Zema bok ko shan chang ko khata tang kan lo me ting kan kal zelanga hela ya hian hei kan ho tu ten oma cái thằng cọp lốc tiếng hay nula lo bị gan muốn nộp mấy em ngắt tiếng hay lại po na hiền hết tiền tỷ tạc mấy này ôi in chung lo mấy đầy lâu đấy nghe Ore bayin hi Global Youth Day Pauline Adventist Youth Federation aizo West Branch le East Branch ten ta civil hospital han thisen kan pe kan tam deu wangin bus lampanga hiain thisen kan petel ani tu na hian hei po na hian thisen peturin tlar tewa chunga hian pe mek bokani chu hian luan phalang em le o hei nurse hi deal chai kan da dek kan han deal chidang o ai lo mom hle me ro pui hle me hei po na hian motor chunga ti hian han tia khoi ko phata tangin nge le 7 day tang ko tang tang ko phane van film kan van lom em ve o ti chuan nang ni khoi ko phata tang nge din thar ko phata tangin kalau kom lok men che o nar sik a boy viu du chungin ti hian voi ni hian po na hian helai mu na hian exavel nge thi sen lak sak to som chuang vel ani to som chuang vel ani hei sin helai chu dai sang sang me nuam khop mai kan lom le ni hei voi ni hian Adventist Thalai te Aizawl East le Aizawl West Adventist Youth Federation then Global Youth Day den chenin thisen pek na hun helai miang kan han mangani ti chuan engza chiang kan pek kan la khe theilowa helai te po hian an la om chewa chuwang chuan eng po di se helama mi hi kan en le phot don ani o helai hian nula mel thatak kan lo om khoma ti chuan khoi ko ran na tanga local gen ni kan zot le ang khoi ko than tang ne 7 Day Adventist ko ran ven kha Cholmun van lo mom em ti chuan hết tại hiện cái lệ tiền khôi cổ phần nghe Cholmun Cholmun chung vẫn sắp về cái bộ Cholmun về kinh vãi in và hẳn lòng ông tập em thì chuan thì hay lại muốn đã hiện thì hiện po đã tên nền in chu ngã nền thì sen pek nó muốn cái hẳn mang cái gì thì chuan em po thì sẽ là in chu ngã hiện cần lút chầu lệ phốt ngã thì chuan thì sen anh giả tiếng lạc to thì sen anh giả nghe pek thì ni ang engza ke nge mingziat to ti te kan han enfel le don ni ole he helai mu da hian kan ho tu dom de mai kan muno mai ani hi Association for Voluntary Blood Donation secretary ni lai dia pulal tam kima lalrin pulalrin kima kan huwa kan lom hle me he ani ne da tang hian voini kan thil ti te hian nghe đi soi du tên em thì cái hàng zot cái Association for Voluntary Blood Donation General Headquarters mingin chibai ka buk chewa Venia Global Youth Day Adventist Youth Federation de na tiang hunin mangi kan lom tak sida tun lai hian thisen hi kan tlacham chutila kan soi sul khet lawanga tam lo ni duangin dima supply tam lo ni chuwang chuan nikata hian unit somre da tanga za don te pek chu ania chuwang chuan voin ni helai mun on kal hi kan lo me ma thil mun mai na dai lo chung point engeni phun noi lovin kan thalai te an lo kala kan lo ma tin thi sen pek cha kin midang den hun chan durin thei to pan chuan ni kan thria voin hian association ming point lom thu kan soya tin mi ba ka hian champhai ate lungle ate po sen pek hi an huai hot ni kan thria Adventist Youth Federation de hian kan lom tak zedani kan soi tel du chu ni kum masa te kum masa le lama te Adventist Youth Federation de hian member an nga lu duklo chung hian member percentage ka tanga chu pe chuan Mizoram hian apen nem beran lo pono do tuan yang ti ke ma lo chu da na ni ya chu blood donation percentage sang sang pek atanga ka lo chu vein ania in champhaya de pe chuan apetamber de singa mi an health he ni chu ti ambogin bungle ya poni ya aizo la bo hian thana man ngai me ma kum khada voi ni khat mai pelewin voi ni voi tu man petchen ni de kan thria po lang point tin mi malang point petchen ni de kan thria voi ni hian everybody mingin lom thu kan soinom len ye lom om he mai hei voi ni hian
pon lama te khon ambulance kan tinge mani khu mi chunga te khon an pemek din kan ria khu engti ro man ngen ni thim thim oh helai mun hi a chep dewa civil hospital mun lian ta kan lowa chumi wang chuan bleeding room atam theina tan ti le social distance de om theina kan ti amor tak tak thei lowa chumi wang chu kulai khon bus te kan da bela de khon tin alo chang ka nga chalai de pechon lo du do tun lai kulai bus han pek te khu kumdang pechon ni se chuan rem chang chu ni se enge molo che moi do de po om khop mai amor chu kan hun le mun ya dai lo wangin min lo hriat thiam de po nga next so mani chuan hey aina sai kan lo welcome ang cheu nga thei top chuin kan lo tiang ati chuan nang di po ron tang le zorin ai nge kim zo ka rin khui kho min on ti le taula a fuin ka ringa kan lo sob zu ngal cheu ni kan lo be nula jesin tai kan han munol be helai hian voi da het tisen pek ve tu mi tu me ai phurem phur to khop nei lau mi lo mo ai lau kan ti tra eng ril rupui nge pe ki tu muslim khrim eng wang nge kan tisen lu tak mi dang te nu na chan him na ani kha chana ro pui ka ti chu bang chu wan lo mo em kan tisen mi dang te chan na ni chuan helai hian pe thei reng ani ti hei tum lai advantage khovela nula pathian thu ria le kan chon vor pol ta kan ya ni lo tel thei kan lom le helai hian khomo hei kan zai thiam lo lang le da helai hian voinen tisen peturin local ve ti chuan I peton khomoi ku pe lo hei kai tlar don zo in ming la ziak lo ma ka ziak to ka ming yes ma se ka ani le blood group khet to em ka sa ka blood group zo AB positive AB positive ani chuan atisen hi allak le don ni wang mo he tisen wang ta kan ni chuan hey nula puisilai zai thiam lar kan ne ni voi ni lo te thei kan lom le ni ke de ka lom ale chuan mi ngen za ver nge voi ni he zia to le kan zia to sem sem chu mi za somli pathum bang ma bi ga ne hey aizol west big is nam pa he le lam zia ke bo he lam he is lam zia ka in en le te ang kom lo om che ege tu na tak khani zo le hey an mani details mo an che sel na vel han zo thin te tu na tak khan ha chang hi ve em hepatitis ve em I ring em den jing lo tro chuanin he po hi na pui pasal che na pui te ve na mem om lo tro ani le voi ni hen mi nge za gen zia to hian somsari le pasari zia to ni ihan tisen petur te reng hi nat nan nei em ti te enge na ben von te le ni zan lama ten mu tha em chon ei tha em ti te an han zo lo ma ti chuan to tisen in la pe lo mo tu na in pe don em kan tuma I lau em ni le lau lo ve lau lo mo ni le in fitami fitang ni zan ten mu tha em chu da kan mu char char chu da kan mu char char ni chu tisen pe turin er long sa kan lom le mai ti chuan ani le hen tisen pe tur hian eng thin lung puin ngai pek rim kan khadwa mi dang te ta ma san ni tap khani me ta sa da ma so ni top ti chuan ege soi pe turin le de peturin kan rong kal ve kan tin lo chu thu san in tin le kin lo an la en le do kan line me ka bo an lo be ti chuan in line dam te po hi khunu der kan han enanga tangwa se pui khiau lawan om line nulas hey nula mel thatak tak khiau lau mi lo no ma tisen ni da ngai pe to thinem le bebe zeu to ma se ka pek lo na rei to ne ani le dai pe to em pe cha lo voi han ka pe ang voi khan na tu ka tin chuan iri la ma nge tin lo na dei in rin de ne ka zan chu ka ring cha lo wa ta fit tura ka im ngai pe thei ngai tura ngai ang lo mom ma nge ti chuan Kelai kan nula hi tisen pe ka chak tol tu wa athing lo ang ti law murei riau ning kan ria han kom chen kan han du de wa tu si ga dare sa gai thole sorry le cha le bel nyang kari le cha be le nyang te
thì sen voi yang sangai pek to voi khat tung tru ba hian pele thei ngai ring em cái bé sẽ cho nha hay se van lo mo ve o ai i lau de let lo mo ơi lâu mo i khu lo wa lâu hát lâu lên nè hey in buk na te oma hela hi en chin te hey hadin buk te le kan lo en nge kg yang sangai ni o ti wan kg somruk le pani ka ting lo wa avan poi ta khoi ai king lo poi ti zual ti ne helai king lo om tak mai en bang ai king lo ne ai ti lo da kan ne big lo o an dok thi vong to sin mo le o hey king lo te helai hian an han te ni o chuan anti senten han te sa ve real airfield chuan he han boi de uri loka hela he kaputi khan han sei role kula ko focus da akin da na kha ti sen khu ti sen hi thi zoi to mai hello thi do lu to kan ngo ti sen ti he han la ti chuan ti sen kha Kuala Farbon tadi, an han fara, achuk kha. Apil thak rai chuan an HB an tling. HB an tling chuan. Alan chau le chuan an tling lo ti mo. Chuan tling lo an tam toim voi ne hian in test. An om no to mai. An om no me eng wang ne HB diam hi eng chan diam tling lo. Zan men rei wang te mấy chiếc chú ăn period lại vàng tê chú tiền tập bộ chú này thấy tin ấy nghe này tụi lái mi chú ăn mấy cái sim mấy thằng lái hi mò em quay này chỉ tiền điểm đuôi thấy lệ khá zir tê zir lâu tê rì rùa tê sen nó sạch chuan ăn HB tê đi bốc sẽ tê anh đi về bốc ani tak chu ole tik chuan engzange ta hian test to reng voi ni hian na pe thim number hi za somni khengan ziak to ti chuan helai hian pasari vel dita se hi za somthum an chuang to ni chu helai mun test ani le hello lama hian test na ti ro chulam chu kan kal le chin do ni engzange test to ti kha moro he helai kan you director hey lo theng hol me kan han mua voi ni hian hey ro pui le maya global youth day kan han ma Aizol is the West Brunston civil hospital Aizol civil hospital hian thi sen pek na hun kan han mangani ti chuan lung leite le champhai te pon an pe engamo report thong han soi tu remo engamo soi du phim te nem hey nia divine service ma hun kan han ti zo che nia Mizoram pumpuya global youth day hi ani turang takin ti tai la kan han kalpui chowa hei midang ta na luan liam theina ni rongbol na ro pui takania hun then khada chon an ti theilowa ke ni chu zalen takin heti hianin thalai te rongbol na kal thei hi alobom ka ti khop maya pathian mal somna dong zel turin du sakna ka hlan chau ale kan lome hey helai hian Faith Production Media lama kan speaker kan han mua voi ni hian ni zana thu soi zo chawa helai hian thisen peturi tlar le kan han mui alomom kan dia engamo soidu te nei kan ringa enge soidu te nem nei em nói moro i mai kha lip te I thu soi khiat that thei tlat no di kan langwal mel that zia te koi ti la nga ole hai voi ni kovel bum boy 7 Adventist te thalai te ni kan han thenga hetiang en Aizol is le Aizol Western thisen pein midang te tan mal som na ti turin kan han pen chuaka helai civil hospital leng lo khop kan han pung hi alomo me mani ti kha kan soi du ni ole helai muna hian blood bag te hey ang khe nual maya voi ni hian helai thisen an lak na mun tak tak ania chuan voi ni hian thisen helai muna hian la nual to ni china kan thir to te ang khan pon da ma te po an la ve boka chuan helai muna hian hei kan milar somte lo om lo me kan zai thiam chuan ani hi engeng mo kan han zot som boka
chuan voini hian helai muna hian exavel tak boy in han lak to tisen hi tuna hian som sari panga velane ti chuan hi la lak vek turan nia za chuang chu ni to don ta to na corridor an la tam bok ta chu kan din mun ani hei kan la hem don khop mai voini nga hian kan han fiat da dangin in rinni ang hi chu an half holiday te lo nia chu dar som pani de lo ri to mai se engtinge kalpui zelin tum le nia helai hi adan pangai chuan kan half holiday nia dar som pani thleng hi achan chu ke ni hi Sunday thleng te zan khuwa duty te kan ni wang khan half holiday te hi kan nei ve a ma se kitchen hi apoi mo midang nun na chan na ni ti kan ria chu wang chuan apoi mo na kan ria lom ngai ron pedu enge musa ta ron kal boka chu wang kan ngai poi mo so pathile chan vegan ban hun te lo ni thin ma se dar nga te him chap ten ten kan blit thina ni achan chu kan ria kha ti sen kha apoi mo ber e ke ni pon extra te pon kan thok ta mol maya kha kan hlima kan lom em ni ti sen petur te po he tu na po anin klar cho po na nom cho ta an vai nan peang ke ni kanom khot lai me yang ti hian kha tun ma kan lo kal pui to ta na ni am ti ta point lo ti le ni pon in kha sung lo la kha so kun kha kan in siam rem zel mayanga atu chuan thim thlen pon kan thok bor me zel blood bank chui lai huna chuan kan van lo ve ti chuan he pek na ro pui me maya pon na ba he kan la khak chu ni se kan muang kha nan lei no hor ve tup maya athen ro chu HB la wa te thling lo ten lo om ve boka mar chu thling la ngak te point lo om chewa e helai hian na thok tu te in petak tak an ni wangin le thi sen poimo zian ria momo tu ten momo na sang box sia chu wang chuan helai hian tlom ngai takin an na tho working hour pel rak khopin helai hian min tho sak hi kan lo me mani chunga lom thu kan han se helai thi sen pek na muna hian kan han wa kwala ti chuan Adventist WhatsApp group kan milar ber tila kan social wang apudin sang kan munol me helai hian he voini a mu dan te le tha atm kan thil ti te he engemaw comment pe ve shim turing kan han some hey sene Adventist thalai ten kumtin maya thisen pek na rum pui thalai ten rom man na nei hi atha katia ke po hi hei pe ngai ka tuma kala in rom han me ka ni ngak me ania hei tuna engting nge ka pedong nge don opo kala soi theilo hei kala in rom han me ka tin hei timaila thalai te hi an lo fel khom mai ka tia thi sen pe tura no pangte te timaila kumking to te le senior jok te thi sen pe tura an hanin tlarte tin pek tuma han rom man te kan mu hianin tun lai kan thang thar thalai te hi pathian rong bol na hi no va tui chilem ti ka ri ro lo om dei mai lo om ti ro chu te chu kan soi thei mai ni te se lo om be ni hei mun hlat taka tangin lo kal wanga hi helai huna hian achunga kan lom em ma ti chuan voini a hian hei thi sen pe kan tam em ma se zat che kan rakhe thelo ngak mek te in zia tir mek te in check mek te an oma khatiang ani wang khan khilai nge thi sen pek na mun blood and draw na mun pokhian khumte an do bela chu tiang chu ni wang chuan azat che kan la ron soi theilo de ni pudin sanga voini kan hu thei che kan lom le mai ke po kan lom me kan lom me mal song ni ang